Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Police mai ni lo office a thawktu thenkhat anmahni dawrtute atanga thamna sum an phut avanga office dawrtute tana harsatna siamtute man chhuah dan pawh zpm sorkar hian rel vat teh se. D. Sailo. Sorkar michhawr kan doctor rual zinga clinic nei reng chunga clinic nei lo puala allowance an siam chu doctor Lonsi tih lo chuan an lo la vek tih hriat chhuah hi a lo rapthlak hle mai. Ring tura min ti, Pathian nung betu kan inti a, mahse dawt bil an lo la reng tihna a nih tak tak chuan Kristian ram intitlak pawh kan lo ni hleinem mawle. By L Ramhmangaiha. Duhthusam tak tak hi sorkarah hian beisei theih a ni lo va, amaherawh chu hei tun sorkar thar chuan thawm a nei tan chho va, an thawm ri a mawi ang reng hle. Sorkar kalta party te kha chu kan ngai lo rih khawp mai. Sorkar hlauhawm lo Del dul tak, sorkar hnathawkte tan huna hnathawk thei lo, ban hun hmaa office ruak ang reng takte an awm thluah kha a ni a, tunah chuan ziaawm tak a ni tawh tih te sawi a awm ta. A lawmawm hle. Mi hi kan sual ngawt lo, thahnem ngai taka hmalak leh thawhrim chak ngawih ngawih kan official zingah an thahnem. Heng ho chhawr tangkai thei tur hian he sorkar hi kan beisei sang hle. RK Sanga. Rev. Chaw Thuaman min kalsan a, kan ui em em a, ram pumin kan sun mek laia kan Chief Minister hlui leh Deputy Chief Minister hlui ten party hruai hna chawlhsan an tum thu an puang hi a lawmawm a, kan Pastor huaisenin kan dem an hun tawh thu a sawi chhuah ngei te anmahni inhrechhuak a, An in kan dem hi an hruai thin party te an va lawm dawn tak em? Kan pastor pawh hian rau thlalengin lo thlir sela, a lawm ve hian ka va ring em? Mahse, thu chauha thil ti thin mi pahnih hi rinhngheh chat erawh an va har em? Nuai thum sem kan hmu lova, kawng chhawng kan hmu hek lo. Chawlh an tum thu pawh hi tak tak nge niang dawt tih chu hunin a la hril leh mai ang chu. Kum sawm lai ram hruai tawh hi chuan thil tha tih tur an hriat hi an ti zo khat thin a, an lal leh pawhin tih tur dang hi an zawng chawp mai mai thin a lo ni. Lal leh tlak an ni tawh lo. Mnf hi mi thar hruaitu tha tak hian hruai ve tawh se la, an la tho chhuak leh em em ang. Zethan S, Kanan Thenzawl. Mipuite hian ram siam tha tak tak turin mawhphurhna sang tak kan nei. Sorkar tha tak, mi dik lote hrem ngam kan neih mek hian thawhpui atan mipuite min sawm mek a, dan kala che thinte report hi kan duty a ni. Hemi kawngah hian mipuiten mawhphurhna kan nei lian hle. Tin, sorkar tha lo kan neih leh mai mai loh nan inthlan leh ah pawh party ruihchilhna paih bovin sorkar tha tak lo piang hi sorkar nawn tir zel hi kan mawhphurhna lian tak a ni. Lalram nghak a. Ka pu, keini thangthar te hian kan hriatthiam ve chinah kan ram politics kalphung leh kan ram hruaitu, kan mla, minister ten kan ram an hruai dan leh enkawl dan hi a danglamin zpm kaihhruai sorkar ang hi a pian theih leh a awm theih pawh kan lo rin loh laiin a lo va danglam thei tak em? Party politics avanga unau leh chhungkaw khata cheng ho pawh inhmuh thiam loh a awm theih zia te kha kan hriat dan a ni mai a. Tun dinhmuna zpm sorkar hmalakna anga an hruaituten hma an la zel a nih chuan Kohhran, ngo leh pawl dangte hmalaknaah Zohnahthlak mipui kan inlungrual hleih theih loh laiin politics hian min intilungrual thei dawn niin a lang. Politics-ah Pathian ram a thleng thei tih kan hmu zel a, Kohhranah chauh harhna thleng tura kan ngaih laiin politics kal tlang hian harhna kan chang mek chu a ni mai lawm ni? Kohhran indaidanna bang chhah tak hi kan ram politics hmang hian Pathianin han hriat zel teh se, eng pawh hmanrua a hmang thei si a. Hlu hlua pa. Ka lo sawi ve lawk. Tu emaw khan tleirawl leh rawl thar chungchang a rawn sawi kha ka lo ngaithla fuh a, a bikin rawl thar tih lam rik dan tur a rawn sawi a, ka lo hriat ve dan nen a inang lo tlat a, a dik zawk erawh ka chiang filh fai chiah bik lo a nia. Ka hriat dan chuan rawl thar tih a rawl lai tak hi kan aw rawl tih lam rik a, a rawl lai rik dana lam tur zawk a ni. A chhan chu mipa te hi an lo puitlin dawn hian an aw a rawn inthlak thin a, aw sin atangin an aw a rawn thum chiah hian aw rawl thar an rawn nei a, rawl thar tih an lo ni ta thin a ni. Eng nge in lo hriat ve dan ni hlawm aw? Pu Chuanga. A hmasain chibai ka buk a che u. Tunah chuan kan sorkar chak tak khan mual a liam ta a, khatih laia kawng an siam te kha lehlam pawl te khan chemphek leh kut lawng khan awlsam tein an tihkhawhsak mai mai thin a nih kha. Tunah Bawngkawn leh Zemabawk inkara mipui sorkar kawng siam mek saw chemphek leh kut lawngin phuba va la ve ngei teh u, a hun lai tak a ni e. Ram hruaitu tha duh a. Traffic zam a zia awm thei. Zairem thang a. Phak ang tawkin kan vei ve thin a, awmzia erawh a nei thui lem lo. Dan kengkawhtu te an chak tawk lo va, an huaisen tawk lo va, mipui lah kan dik hek lo. Midang tana dan khauh tak kan duh laiin kan tan erawh dan hi awm miah lo mah se pawi kan ti lo a ni ber. Social media atang bawk hian rawtna hi siam leh mai teh ang. A bikin main road ah hian patrolling party hi vei kual reng se, phal lohna hmuna lirthei ding apiang chu man hmak hmak se, a neitu a awm loh chuan traffic police ten an kawl reng. Towing truck hmangin hnuk sawn miah miah zel sela, pawisa chawi tir nghauh nghauh zel bawk selangin thla tam kan mamawhin ka ring lo, kan hlau lutuk dawn tlat. Two wheeler te pawh thlalaka kan hmuh ang hian hlang hmak hmak sela, midang tana hnawksak nih kan hlau vat ang. A nihna takah chuan kan Aizawl khawpui main road hi a zim chhe hauh lo. Motor pahnih chu inpelh zar zar theihna deuh vek a ni. Mahse, kawng sirah lirthei ding a tam a, dah nileng thak thak pawh an tam. Workshop leh dawr neitu thenkhat hian an motor park-na tur bik emaw tiin anmahni kawt an hauh tlat bawk a, zep lo chuan hardware dawr kawt te hi zam siamtu a ni. Pickup an ding deuh reng thin. Chutiangin workshop kawtah lirthei chhia an ding kumhlun bawk a, kawng an ti chep tak zet a ni. Chu mai a la ni lo, a bikin bawnghnute sem leh mineral water sem te, dawr bungraw sem te hian an pekna tur kawta din veng veng an ching fo va, hei hian zing lamah zam a siam fo thin. Bawlhhlawh phur motor pawh hi an lal thei khawp a, an duh dan zawng zawngin an ding a, naupang hruai hun leh Office kal hunah tal hian khawn lo thei se a duhawm khawp mai. Ka duhthusam ka sawi mai a ni a, a nihna takah chuan mipui hi kan dik hmasak ber a ngai. Chutah a dik lo te chu na taka hrem turin thuneitute pawh inpeih at reng bawk sela, dan khauh tak tak kan nei. Kan hman tangkai loh te hi tangkai takin hman ni se, khawpui nuam tak, ram nuam tak kan siam theiin ka ring a ni. Tin, driving licence nei loa khalh leh Motor document fel lo chunga tlan chhuak ve reng te hi dap zeuh zeuh ni se, a ziaawm leh bawkin ka ring. Zairemthanga. Sorkar hnathawk aikal lak hi a thiang lo hrim hrim. Tunlai hian sorkar hnathawk aikal lak chungchang sawi a tam hle a, mi tam tak chuan aikal la lo thei lo an awm nia hriain hriatthiamna thui tak kan nei a ni awm e. Mahse a nihna takah chuan sorkar hnathawk aikal lak hi danin a phal miah loh thil a ni a, lo hriatthiam ve ngawt chi a ni lo. Kan harsa em mai tia drugs tawlh chiam nen a inang reng. Sorkar hnathawk chu natna khir tak tuarin a dam lo emaw, a che sual palh emaw, hnathawk thei lovin awm engang pawh ni se, eng dan hnuaiah mah aikal a lak ngawt theihna dan a awm lo. Chuvangin an dinhmun a zir a, hriatthiam bik kan nei dawn a ni a, aikal lak phalsak bik an awm a nih ngat chuan lo ngai reng mah rawh u. Medical certificate lem a hluar khawp ang. Mizoramah medical certificate neih a harh lo zia lah tlang hriat a ni. Sorkar hna kalphungah chuan aikal hi a awm lo hlawm tawp. Sorkar hnathawk khan leave chawlh hrang hrang lak tur an nei a, An lak bak chu an zawm mai tur a ni. Tin, natna khirh bik leh harsatna bik eng emaw vanga an hna an la zawm thei ngang lo a, hna in a tuar dawn a nih chuan DDO ten Higher Authority-ah an report ang a, an aiawh tur sawrkarin a chhawr theih dan a awm a, a chhawrtu tur chu sawrkar a nih vangin a hranin hlawh a pe ang. Harsatna tawktu hlawh a kiam phah lo vang. Chutiang lo pawha tih dan tur dangte pawh a awm thei. An officer te, an department hriatpuia aikal lak tih te hi dan bawhchhiatna vek a ni. Danin a phalsak chuang reng reng lo. Vai ramah leh state dangah sorkar hnathawkin aikal an lak thu kan hriat ngai miah lo hi. Harsatna, damlohna an tawk ve ngai lo pawh a ni lo. Aikal lo lak ve ringawt hi a theih loh tawp vang zawk a ni. Chuvangin sorkar hnathawkin aikal a lak hi engti kawng zawng maha hriatthiam chi a ni lo. A hna a thiam tawk lo a, a aia thiam an tam a nih pawhin a thawk tho tho tur a ni. Hna thiam tawk lo vanga a thawk thei ngang lo a nih chuan bang mai rawh se. A nih loh pawhin voluntary pension-in chhuak mai rawh se. Hnathawk tura lakin a thawh thiam miau loh chuan eng nge rawih reng a tulna? Mahnia tlin reng vang ni lo, duhsak bik vang, political appointment hmanga lak mai mai a ni tihna a ni mai lawm ni? Sorkar hnathawk te khan insawifiah nan RPWD Act tih vel te kha rawn hmang tawh suh u. Hei hi chu Rights of Persons with Disabilities lam dan a ni a, a dang daih. Chuvangin aikal lak chungchanga sorkar tharin hma a la dawn a nih chuan tumah hriatthiam bik a nei thiang lo. Dan angin a kal mai tur a ni. Tlanchhe sa a siamthat hna thawh tum hi chu awmze nei lo a ni e. Mizoramah hian sorkar hnathawkte hnathawh dan kalphung hi siamthat a ngai nasa lutuk. Mizoram budget tam zawk ei zotu sorkar hnathawkte hian dan leh mipui hi zah ve rawh se. Leave la loa inkhawmpui daih te, NGO-a inhman vak vak te, politics leh a kaihhnawih thila inhman te hi sim daih sela, office kal tlai te, ban hma te, office hour-a dawr hleih theih loa awm te, picnic te, mithi ral te, inneihna kal te hi sim daih rawh se. An kal ve duh nih chuan dan angin leave an la ve mai tur a ni. Mizoram sorkar hnathawk te hian Sorkar hi mipui ta a nih tih leh mipui tana thawk an ni tih te, mipui chhiah pek khawm tling hmanga hlawh pek an nih tih te hi hre ve tawh rawh se. Sorkar tharah chuan mipui hi kan thik thu a chhe tak dawn a nia. Mahriata Lunglian.